Colosseum chanchin ngai nom le beng war thlak tak chu lunga sak kum sang ni don lai mai lo ding to lal tam takte sal tam takte sakei bak nei le in sual mi gladiators te hlimna le lungai na tam tak thleng lo shat pui tu he building Colosseum chanchin ngai nom tak hi ilo ngai thla ang u engvain nge chu Colosseum lung manga sang taka sak chu sak ani a chu lung bang sang tak chunga chuan eng thil chi ange thleng thina vo in thlengin eng zir lai nge a chhop chhuat ti she turin man lai huna kan kir le don ani he kan thon thu hi kum edi somruk palina a rom rama tanga lo in chan ni in rom ram chu khovela thil ti theiber ani nge ani mi nuai tel te meu mai chunga ro rel tu ani a ma se chu mi kum chuan thil rap thak le dom lo tak mai a thleng ani kang mai na sa tak mai a chuaka kho chung chu ni ruk lai mai a kanga in te chu a kang cherem ruma temple te chu tul sopin mi te chuan an engkim an chana chuti hun lai an lal emperor chu ni ro ani a mi tam tak te chuan ni ro chu an du lova mi chen khatte phei chuan kang mai kha ama ti chuan ni hial te in an soi ani a thenin kang mai ti top tur po in ma engma ala lo ti in an phun noi na sa hle ani kang mei a top nu chuan ni ro chuan rom ram lai taka munzau taka chuan lal in lian em mai chu asata a rangka chak in the golden house ti avwa huan le dil te siama rangka chak ti aluan pindan a ombokani rom mi puite chu an thinarim a har satna na men lo an to laya ama ta na lal in ro pui tak ni ro an asa chu an ngai thiam lo tak zetani ma se ni ro chuan hun rei tak ro a rel lo hlawa kum edi somruk pariat na kuma chuan a thita ani a thi nu chuan rom ramin hun har sa tak tak tongin a pal tanga in do na sang sang te omin lal chidang dang anin thlak zut mai boka a topa chuan chung ko thar pakhat chu thunei na chang turin alo omta ani chu mi te chung kwa chu the Flavian family ti an ni a chu chung kwa atanga lal emperor ni masaber chu Vespasian ani Vespasian chu sipai chak tak le ataka thil ti mi ani a ni ro nen an inang lo ani ti chu mi puite mu ti ra du ani an hne na chuan thil eng emo pe kir le adwa ti chuan chu thutluk na chu asiam ta ani chu athutluk na chu ni ron lal in alodin na hmuna chuan mi puite tan eng emo tak din sak chu atum ta ani thil eng emo tak an tangkai pui thei nge tur le an thei hil ngai to lo tur mi puite ti phur thei building lian em mai ama an ngai nat pha na ni thei tur chu din atum ta ani kum edi somsari pani na kuma chuan na chu chan anita a Vespasian na chuan a engineer te le architect te chu kau khomin amphitheater lian tok tak tur design turin thu a petahlom ani amphitheater chu munom en tura mi puite an local khom na hun ani a abial ni in akwal chuakin thutna a chhauzongin a om thin ani rom ho chuan amphitheater chu a hma in an lodin to a ma se tu na mi hi chu khovela alian berni tura duan ani Vespasianan a mun tur chu uluk takin a thlanga niro rangkachak in din na mun chu a thlang ta ani dila tuite chu tikangin huante chu atiruaka churam chu mi puite a pelet le ani a omzia chu achiang niron mi puite hne na changa ram alak sak chu Vespasianan a pelet le ta ti na ani na thok tu sang tam tak te chu amphitheater din tur chuan an lo thok chuak ta a chung te chu engineer te architect te thing them thiam thing mystery le salte an ni a then te chu judami in dauna awanga an man te prisoner of war pau te an ni a lung an pu a in nga na ban phun na tur chu an laya kholum le vot nuaya na chu an thok ani zoi muangin an in sak chu akala level 1 te a mason shetin lunga concrete le marble siam ani a romi te chu concrete siam lama them thiam chung chuang an ni tlang kang ina phu chua noi chu chinai le tuine na chaw polin an siama chu a ngetin thil rit tak po adau zo em a kumzabi tam tak
dei thei hial turangai ani amphitheater chuan level li aneya apon lam chu parle kum neu te a cheini in luhna hmun somriat lai aneya mi sang tam tak rang takin an lutin an chhuat thei pha ani a chhunga chuan thutna singa aya tam a oma han ngai to te khote deuh pakhat luk hial ni ber chu Vespasian chu amphitheater sakzo thleng chu adam zo talawa kum edi somsari pakwana kuma chuan athita ani ma se afapa taita sa chuan na chu achun zom ta a ti chuan kum edi somriat na kuma chuan chu amphitheater lian em mai lu na kongka te chu avoi khatna tan an lo in hong ta ani ma se chu bangsang cha tak chunga chuan enge thleng anga enge mi puite chuan an thlir ta kang ti chu zo na alo ni ta ani amphitheater honna chu ro pui taka man ani a an laltai ta sa chuan ro pui taka loma rom ram chu thil ti thei tak ani ti le an ram ho sak zia ti lang turin adu ani ti chuan in fiam na tur abuat sai ta a ma se tun lai in fiam na games kan nei ang ni lawin mu nom tak mai tharum tho na le mi ten thiam thil thiam takan en tir na tur le dam kho chuanga ya in be na lam ni turin aduanga ni za chung te meu a o don bokani ni tin mi sang tam tak mai chu en nom en tur chuan an lo pung khom thina thutna chuan khotlanga an ni na le din mun azir chuan an thut tir hloma emperor le senator te chu a masaber en nom chuan a zol nai pera chuan an thu a mi hausa te chu a lai taka chuan an thu a mi re theile meichia te chu a chung bera an thu thung ani ma se an vai chuan en nom chu chiang taka mu in a ri po an shepa veka a phur omna po anin trom thei veka ni thil tam tak an thlira zing lama chuan lalram hun sang atangin ram sakol an ran hruaya africa atangin sakei bak nei marlam atangin savom sai le keite te chu amphitheater chung arena chuan an chua ram sapel thiam venators an ti mai te chuan an lo ma chon hlom ta thin ani achang chuan ramsa te chu an ma ni le an ma ni te anin sual tir bok thin ani a rongin thi sen chuan rap thlak takani a ma se mi puite chuan hmu nom an ti in an lom em thung ani chun lai taka chuan in ti hlimna hun an hmang le a chu in ti hlimna huna chuan mi sual thil ti sual tu te chu arena chuan an ron hruai lu ta a shem nan mi puite hmuah chuan an ti hlum ta hlom thin ani a then chu ram sakol lama an the a chu ram sakol ho chuan an lo se hlum thin ani a then te ro chu in veneral thuam tel lovin anin bei lui tir thung ani Romi te chuan chu tianga van tlang hmua in shem na chu dan bo chitu te laka shem na le ko ani dan tar lan na le midang te ti lo tur hria tir na thu cha ata nan mang ani Lai lam chu an pun khom chan ber nia ngai gladiator ho che thun ani a gladiator hi in sual mi ni in a then chu sal an ni a then chu prisoners of war in dawlai an man awanga tang te le a then chu mizalen free men sum le ming than na an du wang in sual thlang te an ni chu tianga ta na bik taka an siam school ludi an ti maya zirtir an ni a ral thuam sang mandan an zira a then chu ngun nam le om pho mang te in an in beya a then chu feki bar le len mangin an in beya a then chu sakor chunga chuangin an in bei thung ani Gladiator te chu arena an ron lu chuan mi pui te chu an lo phok lekin an lo phur thei em thina in be na chu an han tran tira thei top chuin a chak zok le dam khu chuak zok ni tumin an han in be ta thina mi pui te chuan hmu nom an ti em thina ni ma se in be na chu thi nei na to vek bik lo ani a chang chuan gladiator ten huai sen taka an bei khan mi puite chuan an lal hne na chuan an nun na zo ani theina nan ngen thina ti chuan lal chuan signal pe in a kut chung pui chung lam a hoi chho tir chuan nun na zo tur ti na ani a kut chung pui hnuai lam a hoi thlak tir chuan ti lum tur ti na ani thung hei hi kan no pan la ya ka pan min lo shil thin kha ania ka hre chuak vong mai
gladiators ho chu an mi chak le huai sen an ngai san em an ni a mi pui te chuan an ngai sangin an hming te po an hre thlap zel nge ani no pangte pon an infiam na gladiator lem an chang thina meichia te star ron le mangai an ni fo thina ni ma se an nun chu a ha thlakin a hlom em a an nun a toy pa thin bokani kumza thum aya tamte meu chu amphitheater chu rommi te thinlung lua tu ber ani a chung infiam na mun chau chu ni lawin lal thu nei na le thil ti theina lan tir na mun ani mi pui hip khom tu ni in mi hausa le re thei sipai le sumdong mi rom mi le rampon mi an vai chuan chu amphitheater a chuan chu khomin thil thleng chu an thirin an enza thin ani amphitheater chuan ming anaya atira chuan colosseum ti anilawa mi te chuan the Flavian amphitheater adin tu ming choin an thua ani ma se chu amphitheater bula chuan milim lian pui mai ding a oma chu emperor Nero lim ani a ma se athi nu chuan ni pathian chin chia na ta na thlak ani chu lim chu the colosseum ti an vua meter somthum aya sang ma ani nge ani hun eng emochen the Flavian amphitheater ti ming chuan kau ani a ma se ahnua chuan milim ming atana an man da colosseum ti ming chu an putsui tir ta ani colosseum chu thil thar mason na lo in chan na ani boka rommi te chu engineer thiam takte ni in arena hnuaya chuan tanel le room te an siama chung chu the hypogeum ti an ni chung tanela te chuan ramsa te an boma khungin an da gladiator te po an omtir bok thina ral thuam le manro dang te an da bok thina ni achung le hnuai in kalpo na elevator le kongkaruk te an neya game an kalpui hun chung chuan ramsa te le gladiator te chu arena chuan middoi vai ang main an lo lang ta thut mai thina mi pui te chuan mak an ti hle colosseum chuan a chung khu a hming valerium ti chu anaya puan lian le hlai em ni in amphitheater chung zau em mai chu kai phara khu zo thei tur khopa lian ani chu chuan dai hlim asiam theina turin rom rama long khal mi le long sipai te chu na thok tu te chu an ni engkim mai chu felfai taka duan le ruwa man ani a ma se colosseum ro puina chuan chatuana dai bik lo ani kum edi zali le palina kuma khan christian pui thiam pakhat a ming telamaka chuan gladiator te anlo in be mek lai chu arena chuan zuang lutin chu in be na hlom tak chu ti to patuma mi pui te chu an thin alo rim em a an thatta ani ma se chu athi na chuan hong anei tlat mai chu ti laya an emperor Honorius chu Christian ani a gladiator in be na chu ati to pha ta ani game dang ramsa te in be na le adang te chu eng emo chen chun zom ani a ramsa te in be tir na hun ata nan mang thina ma se zoi muang in colosseum chuan chuai lam apanta a rom ram ngei po chu in thak dang lamin lal thu nei na te po chu alo ne ve ta tial boka marlam atangin run tu te lokalin an ron beya mi pui tam tak an tu chia a chu amphitheater thom ring tak mai nei thin le ri bung thin po chu alo re ta thuap mai ni Roman Empire a in thak nu chuan colosseum chu ngai sak tu po lavin ama chuan kumzabi te meu hlam che in ngoi rengin alo ding ta ani tuma monam thir turin an local talawa chu lungbang sang tak chunga hlimna thom po chu hriat tura talo ani lir nging te chuan a ru rel then khat te ti chia in abang pon lam then lai te ti chima mi te chuan a lungbang te chu ru tanin an ma ni in saknan le biakin saknan te an mang tan ta ani amar bulte chu an khor chuaka lal in saknan te an manga iron rod lung bang chel khong tu le ti nget tu te chu an pot phoya thil dang atan an cherin an mangta ani colosseum chu a then zoi ti chiatin alo omta ani middle ages AD zanga na atanga AD sang khat zanga kan lo chuang kaya mi te chuan colosseum chu mu dan tharin an mu a ring tu te chuan
ring tu tam tak an martar na mun ni in an ngaya chumi ani awang chuan mun thiang hlim angin an hmu a torna le in pumpek na mun angin an ngaya ni chu an rin na te chuan colosseum von himdu na thinlung anei tir ta hlom ani kumzabi som pariat na khan pop chuan thu chua siamin colosseum chu christian martyr ta te hriat reng na na hum hal le von him tur ti in thu ape ani ti chuan a chebang la om zong zong te chu thuam tha in ven him le hum hal tlat alo ni ta ani zoi muang in khovel mun tin ami te chu colosseum hutur chuan an local chan ta a ziak mi ten a chan chin an ziaka thlaphua tu ten a fakna an chama lem ziak thiamin a lem an ziak bokani rom mi te tan chau a chin chia na ni lawin mishing them thiam na hlo tlin na le suwa sual na nem nge na mun ani bok ani colosseum chuan lir nging te in daute le hun har satam tak pal tlangin tun thleng hian alading ta chewani tuna hian colosseum hi khovela building ming thang berte zinga mi ni in mi nuai te lin khovel hun sang sang atangin kumtinin an tloa apar laya te kalin achuat zol arena te dingin abang chim cheto te chu en chawin kumsang ni kalta a khan eng ang chi ange ani ti ngai to na te nein an thlir thin ani mi pui aw dur dur thom te le thisen chuak te mitthla alangin an ngai to na te chuan a oma thisen rim nam rum rum te khan an han ngai to vel thina tiang chuan ni thlarangun nam tle zor zora an invai lai tur te chu an mitthla alang ta thina ni Colosseum hi tuna hian UNESCO United Nations Educational Scientific and Cultural Organization World Heritage Site lo ni to in dan manga hum him tlat alo ni ta ani man lai chanchin zirmi te le leilung chanchin zirmi ten a chanchin an zirin an chuya engineers ten aven him na an thok bokani khovel thiam na san technology in engtiang din nge ani hriat theina pu in engtiang man nge ani ti a hriat thei bokani digital thil ti theina mangin colosseum chu aro pui hun lai in eng ang mel chi in nge alana a om ti thlein alo hriat thei ta ani colosseum hi man lai thil chin chia tlak pakhat ani satia mai lawa zirtir tu ani hial zok ani rom ho chungchang min zirtira an thiam na san zia te an in rel bol na te an thil ngai hlut te mu nom thlir nuam ti mi an ni zia min hria tirin in beina tharum thona an pom zia min hril bokani ole khati zong kha colosseum chanchin kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a min lo ngai thlak sak tu te zong zong chunga lom thu ka soi le in vai in hun man nuam vek ule